Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin thla zing August ninga kum 2025 thawh leh ni ah hian chibai kan buk thar cheu ni. Thu thar thlirin kan ngaithla ang a, video te like min pek sak leh hram tur te share min pek sak turin kan sawm bawk che u a ni e. Awle, ngaithla tlang teh ang. Vanduai thlak takin Pu Lalbuatsaia kum 45 a fapa nen an thihna chungchang social media lamah thehdarh a ni a. Lainattu leh khawngaihtu pawh an ngah em em mai a, keini channel tehlul pawh thuchiang zawk te tarlang tura beisei kan ni a, thutlangpui tarlan intum teh ang. Report in a tarlan danin Pu Lalbuatsaia kum 45 leh a fapa Tlangval Lalhminghlua kum 22 mite hi a nu tel lovin a pi Pu Lalbuatsaia nu kiangah Durtlang Leitanah hian chengin an khawsa a. Tichuan, nizan August nili kum 2025, thawhtan nizan kan hman liam takah khan tlangval Lalhminghlua kum 22 mi hi nuam sam lovin, a taksa a zawi vek avang leh tin a luak te a chhuah avangin nizan zanlai dar 12 velah khan hospital lam panpui nghal a ni a. Hetia tlangval Lalhminghlua damdawi in lam panpui tura an inbuatsaih mek lai hian a pa Pu Lalbuatsaih erawh hi chu bathroom lamah hian a inthiar niin social media lamah tarlan a ni. Tichuan vanduai thlak takin Lalhminghlua hospital lam an panpui tak hi damdawi in an thlen meuh hi chuan mihring a tling zo tawh lo niin report hian a tarlang a ni. Lalhminghlua ruang hi in lamah rawn lak a ni a, hetia in lam an thlenpui hian bathroom-ah a pa Pu Lalbuatsaia hi thiin hmuh a ni ve leh ta mai a, hetia hmuh a nih hian a taksa pawh hi a lo khawng tawh niin report kan lakna hian a tarlang a ni. Tichuan, an pafa hian vawiin August Ninga kum 2025 thaw leh ni ah hian vui liam an ni ang. Awle he thil thleng chungchangah hian thei ang angin khawtlang hruaitu lam te kan han be nawk nawk a. Hetianga social media lama a pa bathroom-a thi a hmuh a nih chungchangah hian khawtlang hruaitu lam te chuan a pa hi bathroom-ah thi a hmuh a nih loh thu min lo hrilh a. Khumah zawk a pa hi thi a hmuh a nih tak mai thu leh a ruang hi a lo khawng tawh a. A chunga vanduaina chhiatna a lo thlen hun hi vawiin August ninga kum 2025 thaw leh ni zing lam dar nga rik hma lampang kha ni tura an ngaih thu min lo hrilh a. Report ah tarlan a nih angin Lalhminghlua kum 22 mi hi nizan zanlai dar 12 velah khan hospital lam hi panpui a ni a. Tin, a taksa a zawiin a chau vek a, a luak bawk avanga hospital hi panpui a ni a. Heti an pan dawn lai hian a pa hi bathroom ah a inthiar tih pawh hi khawtlang hruaitute chuan a dik ngei thu min lo hrilh a. Amaherawh chu hetianga Lalhminghlua a boral zui taka in lam an lak thlak leh hian a pa hi thiin hmuh a ni ve ta mai a ni a. Bathroom ah thiin a lo awm tih erawh chu a dik tawk loh thu leh tin khumah a pa hi hmuh a nih zawk thu khawtlang hruaitute hian min lo hrilh a ni. A pawhin a vanduai thlak tak zet zet mai. Eng pawh ni sela, Lusun chhungkua te kan van lainat tak em? Kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui se tin tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni. Awle thlirtu leh ngaithlatute vawiin tukin zing dar li velah khan thovin dar nga leh a chanve velah kan khua atangin Aizawl lam panin sumo in kan rawn chhuak a. Hetiang vanduaina thleng vel te hi miten min rawn hriat tir a, amaherawh chu motor kan rui ve bawk a, Luna nen report te ka siam hlei thei meuh lova, khawtlang hruaitute pawh ka be hlei thei lova, thlirtu leh ngaithlatute report hi a famkim tawk lo thin a, in mi hriat thiamna thinlung takin kan dil a ni. Engpawh ni sela. Pathian remtih zawng a nih a nih chuan report chiang zawk te pawh kan la dah chhuak leh thei turah ngai ta ila a tha awm e. Vanduai thlak takin anmahni in chung atanga che sual a tlahin a boral. He chhiatna leh vanduaina thleng chungchangah hian report in a tarlan danin Vanlalrema Renthlei kum 16, son of Vanlalrinawma Kanan veng chu vanduai thlak takin anmahni in chung chhawng ngana atanga che sual a tlahin a boral thu a tarlang a ni. Report in a tarlan danin vanduaina thlen hun hi nimin August nili kum 2025, Thawhtan ni zing lam dar sarih leh a chanve velah khan anmahni in an chenna inchung lam chhawngan atanga che sual a tlahin a boral thu hi a tarlang a ni. Vanlalrema hi a che sual chhan chiang taka hriat a ni lova, nizan lamah khan a ruang lumenpui niin vawiin August ninga kum 2025 thawh leh ni chawhnu lam. Dar khatah vui liam a ni ang. Hei social media lama post kan hmuh theih chu a ni a. Vanlalrema hi a chetsual chhan chiang taka hriat a ni lo va, nizanah khan a ruang lumen pui niin vawiin August ninga kum 2025 tho leh ni chawhnu lam dar khatah vui liam a ni ang. Awle heng report te pawh hi chiang taka han tarlang turin sawi tak angin kan zin a KM 70 chuang atangin Aizawl kan rawn pan a, Sumo in min sawk chau deuh hlek a, chuvangin report duh thalin kan ngaihven thei lo a ni e. A remchang a nih chuan khawtlang hruaitute pawh kan la be turah ngai ta mai la tha awm e. A kalsan tak te kan Lalpa Pathian engkim ti the chuan thlamuanin awmpui mawlh se tiin thinlung takin keini channel lam chuan duhsakna kan hlan tak zet zet a ni e. Awle, kan sawi tak angin heng report te hi vawiin lam khualzin kawng kan rawn zawhna kan chauh deuh hlek avangin chiangkuang takin kan tarlang thei lo va, thlirtu leh ngaithlatute pawh thinlung takin in mi hriatthiamna kan dil tak zet zet a ni. Awle, hei thu tlem azawng tawi te han neih belh lawk kan duh a, tah chuanin August thla, thla zing tia ka sawi chungchang hi tlema rawn helh deuh hlek te in awm thin a. A, khalam inhelh kha chu keimah chuanin ka inhelh hran pah lo a, engpawh ni sela helai te hi tlem a han sawi chian leh deuh hlek kan duh a, thenkhat thla zing tih chungchang te ka sawi fiahna la hre fiah tawk lo te pawh kan awm niin a lang a. Engpawh ni sela kan pi leh pu te khan August hi eng angin nge an sawi tih hi rilru ah lo ngaihtuah hmasa ta ila. Pi leh pu hun hmasa chuan thla zing tiin an sawi thin a, chu chu engtik lai atangin nge thi ṭin thla tiin hman a nih tak tih hi chiang taka hriat fak theih a ni ta lo a ni. Tah chuanin August thla thi ṭin thla tia kan sawi ta mai hi thil dik a ni em tih lai hi ngun takin inngaihtuah teh ang. September thla hi kan pi leh pute chuan Mimkut thla an ti a, chuti a nih chuanin tunlai thla chhiar danah chuan August thi ṭin thla, September Mimkut thla tiin kan sawi ta tihna a ni a. Mimkut thla hi kan pi leh pu te ah chuan mitthi thla an bul vela la tam tal te chuan an la kir san loh avangin hemi hunah hian kut urhsun tak maiin an hmang ṭhin a. Chu chu Mimkut a ni a, hei hi mitthi pual kut niin he hunah hianin uluk takin mitthi te an laina an sun tak te kha tan khan Thlaichhiahna hun te an nei thin a, thlaichhiah neiin tinkut te an hmang a. Heta tang hi chuanin an chheh vela mitthi thlarau awm te kha ṭin tahin an pan tur lam mitthi khua leh tin pialral te an pan ta niin an ngai thin a ni. Chuti a nih chuanin September thla mimkut an hmang a, mitthi tana thlaichhiah hun an hmang a, chutah chuan mitthi thlarau te chu Ṭin tawh tura kir tawh tura an ngai a nih si chuan September thla hma, August thla ah thi, thi ṭin thla lo tia mitthi thla ṭin tura lo ngaih ringawt mai kha a dik hlel ta hle niin a lang a. Chuvang chuan thla zing kan pi leh pu ten an lo ti ṭhin zawk hi a pawmna awm ta em em mai ni. Chuvang chuan thi ṭin thla hi engtik aṭangin nge kan calendar ah te kan zirbuah hian hman a nih chho tak tih hi chiang taka hriat fak theihna a awm lo va. Chuvang chuanin tunah pawh hian tawng duh tui zawk te chuanin thi ṭin thla tih aiin thla zing tih hian hman chhunzawm leh hi an duh zawk a ni a. Thlak te pawh kan la thlak chho leh turah te pawh ngai tai lah a tha awm e. Mitthi August thla mitthi an ṭin tir zet a, chumi hnuah September a rawn ni a, mitthi tana thlaichhiah hman leh a, mitthi an ṭin theihna tur atana mitthi kut hman leh kha thil kalphung niin a lang thei tlat lo. Chuvangin kan pi leh pu ten thla zing an lo ti zawk thin a, tah chuan August thla zing mitthi thla te an bul velah an la awm a ni tih an hriatna khami thla leh tin a thla a lo thar leh chiah a mitthi te tana thlaichhiahna hun an hmang a, mitthi te tan kut an hmang a tichuan mitthi thla te an kiang ta nia an rin dan inzawn hi a mawi em em in kei chuan kan hre ve deuh hlek a ni. Kan pi leh pu ten Thla zing tia an lo sawi thin chungchang tuna thi ṭin thla kan ti ta mai hi kan pi leh pu te kha thu ziaka inhlan chhawng an ni lo va, tawngkam maia inhrilh chhawng, thawnthu hrilha inhrilh thin a nih avangin kei chuan September hi mimpu thla a ni a, chu chu kan pi leh pu te hianin thi ṭin thla tiin an lo sawi tho thin a nih ka ring a. A chhan chu September ah hian Tiang kan sawi tak angin Mimkut thla mitthi pual kut a lo nia thlaichhiahna hun an lo hmang a, chutah chuan mitthi te an ṭin tawh turah an ngai a. Chuti a nih chuan September Mimkut thla kan tih leh thi ṭin thla mitthi te Thla an ṭin thla nia an lo ngai hi a inzawn a, a mawi em em a. September hi thitrin thla, Mimku thla tih hi a inhmeh em emin kan hria a. Hei hi tawng inhlan chhawng zel kan nih avangin kal sual palhin August thla zing kan tih hi thitrin thla angin kan sawi palh ta a ni ang a. Hei hi a dikah ngaiin ka inzirtir chhawm ta nia rinna lian tak mai ka nei a ni. Awle, sawi tur tam tak chu awm thei anga Mizo tawng thiam ber ber te chu ka ni hauh lo tih ka hria a. Amaherawh chu thenkhat Mizo tawng thiam lo lutuk anga min ngai thin tute heng kan chhiar chang chuan chang chuanin ka rilru te pawhin a ve vang vang thin a. Tawng upa, upa tawng kan tih chungchang te, heng te han sawi ho a, han khel ho nek mai te pawh hi a chang chuan ka chak ve thin a. A nihna takah chuan heng record kan neih ah hianin lehkha chhiara khatianga rawn record kan ni lova, chanchin thar te hi kan bai hat a tlangpui kan hria a, tianga rawn report chhawng thin kan nih avangin titi phungleng kan sawina ah pawh tawng kan hmang dik diak diak lova, pelhsawlh palh te, lampil sual te eng eng emaw a lo awm thin ang hian Tiang hian kan han ti palh thin zawk a ni a, heng kan sawi avang hian Mizo tawng kan thiam ta lua e kan tihna lam erawh a ni chuang hauh lo va, amaherawh chu tihsual eng emaw a lo awm a, tawng thiam loh lutuk anga min ngai hi chu tlemin lem har ka ti ve deuh hlek thin a, heti lai te hi kan sawi belh ve zawk ni ta se tha awm e. Awle video te min thlir sak thin a inzavai chungah ka lawm e.